Awle ka kena in naute te ho ka fa te ho kan tlawh leng a an room ah kan lut ang a hey ngatinge tangkawm thlang bawng kha in lo ei vek alo hei a routine lo dah ban han an ni tak a. In lo induat a lo in lo si ke ami si ke ka phal hlei nen a te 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 ne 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 pu pu ya hei hi master kha a nia hei tang thuam a heta in lo kal teh silipar hi chaw a ni lo a chiah loh tur aw mai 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 umm aha. Uat ka rawn tang lawk a nih kha in room ka rawn tlawh sak lawk chu a nih kha khawi pakhat hi a awm tlan bo leh tawh a mi a ni hi pakhat hi a vak che reuh lutuk a khawi ah nge a awm ni umm ka ke nine ho hi ka ti laia police ho ta nen khaw chu nen ang vak lo va amaherawhchu an fing a. Tunah pawh hian an fin ziang an hrilh ang chu aw. Hei hi hre ang che kha hre rawh kha kha ni mai a ni an fing a ni kha kha ni mai eh dog trainer tha tak ka ni tih hi lo hria ula dog lover i nih chuan lo subscribe ang che.